Kan nui dar dar mai a, nuam khawp mai. Sakhaw mi kalkhawm kan ni lo a, chuvangin ih khatiang kha a tha a, kut ben duh leh ben mai tur nia, ih nui duh leh nuih mai tur nia. Ih Pathian mite, Pathian fate, mi thianghlim famkim kalkhawm kan ni a, chuvang chuan kan inhmeh em em a ni, hlim taka nui te kha. Vawinia hianin ka sawi rei lo turah ngai ila, ka hnungah hian mi turu buru in thu rawn sawi leh dawn a, hemi hi keipawn ngaihthlak hi ka chak a, nizanah te pawh enge an kidnap thu te kha ka vawikhat hriatna ania ka rilru khawih em em a, min fuih a, amah hian ka senior daih a missionary ah hian mahse ih khatah khan kei aiin enge a hnungah ka kal tawh zawk a ni a hmasa ber pawh hnuhnung ber a ni thei a hnuhnung ber pawh hmasa ber a ni thei tih kha Pathian thuin chuan vawiinah hian hun tha min pek avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a tichuan kan hotute hnenah pawh Pathian hmingin lawmthu ka sawi bawk a tichuan Uttarakhand te leh Far West Nepal a kan ringtu zawng zawng leh thawktute zawng zawng ten Jai Masih min lo tihsak dawn nia an ti a, min zavaiin Jai Masih. Vawinia hianin ka rilruah tunlai hian Pathian thu pangngai deuh ti mai ang a awm ngai hi a awm tlut tlut a, chuvang chuan sawi tlut tlut hi tul niang ka tia ih ka kalna apiangah ka sawi thin a, tunlai hian ih thalai te pawh ka sawi nual tawh a chumi bawk chu ka sawi leh ang a, ih nichinah pawh khanin ih kan tantu khanin kan ram a dam thei loh tur te kha a rawn sawi a ih. Kha kha rilru a khawih em em a, chuvang chuan engatinge kan ram hi a dam theih loh? Lalisua kan hmelhriatna hi a rei tawh teh reng nen engatinge kan ram hi a dam theih lo va? Ih engatinge vawiinah chuanin missionary tam tak chhuak dul dul a, India ram hi a lo dam theihna tura mahni nunna hlana martar tur kan nih tawh laia Ngatinge keimahni kan la inbuaipui reng mai tih te hi rilru khawih em em a, chumi ah chuan kan nihna hi kan hre lo ni, tunge kan nih hi kan inhre lo reng reng tih hi ka ngaihtuah a, ka tunge ka nih tih hretu hi kan tlem in ka hria, vawinia hian mahni pawh hi kan inhre lo a, chuvang chuan vawinia hian kan nihna dik tak Sawi ka duh a, Pathian thu tangin chu chu Zawpa bung 32 chang riat leh Zawpa bung 33 chang li hi ka chhiar phawt anga dawtah a dang ka chhiar leh ang. Mahse mi thil hriat thiam tirtu chu mihring a thlarau awm engkim ti thei a thaw chu a ni a ti a. Hetah Zawpa bung 33 ah chuan Pathian thlarau chuan mi siam a, Engkim thi thei a thaw chuan nunna mi pe a ti a. Chuan hetah khanin Rome bungria chang 11 kan chhiar leh ang a. Nimahsela mithi zinga ta Isua ti tho leh tu a thlarau chu nangmahnia a awm chuan mithi zinga ta Krista Isua ti tho leh tu khan nangmahnia awm thlarau zarah chuan in taksa thi thei te chu a ti nung bawk ang. Hei hi Pathian thu a ni a, Lalpan malsawm rawh se. Tichuan, vawinia hian ka sawi duh chu, hei helai khan a chiang em em a, Zawpa bung 32 ah khanin, Mahse mi thil hriat thiam tirtu chu mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw chu a ni. Vawinia hian tunge kan nih kan tih chuan, Keimahni kan chhunga thlarau awm hi Pathian khan ama thaw ngei, a original thaw maw? Pathian engmah, engtin mah hetia hmuh pawh kan hmuh theih loh, engtia hmel lang, engtia hmel pu nge tih pawh kan hriat loh, lei leh van siamtu khan keimahni mimal tinah hian ama thaw kha a thaw lut a, chumi chu kan thlarau hi a lo ni ta a ni. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. Chutichuan i inhmusit leh thei tawh lo vang. I nihna kha i hre chiang tawh em? Engkim ti thei a thaw khan a siam che a, i lo tawng thei ta a, i lo kal thei a, nupui pasal kan nei thei a, fate kan lo hring thei ta nih chu. Thil dang vang ni lovin engkim ti thei a, mipa pawh hmeichhia ah pawh a dan a danglamna a awm lo ni, engkim ti thei a thaw tho kha hmeichhia ah pawh a ni a. Chuvangin kan thlarau hi Pathian thaw a ni maw? A ril a, a ropui a, kan nihna hi sawifiah thiam loh khawp a ropui a ni. Chu chu ka sawi duh a, vawinia hianin mahni te pawh hi inza em em tur, nun hi uluk tur a ni. A chhan leh avang chu kan chhungawm hi Pathian engkim ti thei a thaw a ni tlat. A thlarau, Pathian thlarau chuan mi siam a, engkim ti thei a thaw chuan nunna mi pe a ti a ni. Vawiinniah hian kan zahawmin kan va ropui tak em tih hi ka sawi duh a. Tichuan, a dawt lehah chuan chu kan thlarau chu sual Setana kutah a tlu lut a, a tang a ni tih kan hria a. Chumi chu Pathianin engtin nge a tih? A thisenin ama fapa ngei hmuh theih loh kha mihringah keimahni angin a rawn chang a. Isua khawvela awm lai khan en teh u, mihring famkim a ni. Mahse, keimahni laka a danglamna, 100% a a danglamna chu sual a nei ve lo. Kha chiah kha danglamna a nei. A dangah chuan mihring famkim a ni a, a tap thei a, a lungngai thei a, a rilṭam thei a ni. Chu chu kan sualte a lak theihna tura keimahni ang chiah chiahin, keimahni mihring ang chiah chiahin a rawn piang a ni. Chu chuan a thisen chu, Pathianin a phut chu, a thisen chu a hlan a, a quantity, a tam lam a inang vek a ni. Hmeichhe tan pawh A chhuak zat a dang chuang lo va, mipa tan pawh a dang chuang lo va, vai kan tih kan hmuhsit em em te tan pawh a dang lo va, Burma mi kan tih a kan hmuhsit te tan pawh a dang lo va, a zat a in ang a, tuikuk chakma, negro, kan mi hmuhsit zawng te tan pawh ka tan a chhuak nen hian a inzat vek. Chu Pathian thisen thianghlim chuan chu Pathian thaw kan thlarau a lo chang Setana kut a tlu ta chu a rawn chhan chhuak leh a nih chu. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Kan hlut dan hi a van turu tak. Kan inhre lo a tin ni. Chuvangin a ni kan ram hi a dam thei lo. Tunge kan nih pawh hi kan inhre reng reng lo va, kan nung mawp mawp a, kan duh duh kan ngaihtuah a, kan duh duh kan ti a. Ka nihna mil hian, kan nihna mil hian nung ila, depression tuman kan nei lo vang. Financial problem pawh hi kan nei lo vang. Tin, thenawm khawveng te nena kan inthenawm khawvenna te, kan hnathawh hona office ah te, mission ah te, kan thawh hona pawh hian tumah hi inhaw tawn leh inngeih lo tawnin kan awm lo vang. A chhan chu kan zavai hian kan hlu a, Pathian engkim ti thei a thaw kan thlarau Setana hnen atang a thisen ngata a lei chhuah leh ngat te kan ni. Lalpa Pathian chu fakin awm rawh se. Kan nihna hi kan hre chiang tawh em Vainia hian Officer leh lehkha thiam ka nih vanga hlu ka ni lova, Missionary kum 20 ka lo thawh tawh vanga hlu ka ni lova, Kan zaithiam vang te, kan hausak vang te, kar tam tak kan neih vang te, ram roreltu kan nih vang te hian kan hlu lo va. Kan hlutna chu kan thlarau hi Pathian ka atanga chhuak, a thaw ngei atanga siam a ni a. Chu chu a thisen ngei a, a fa ni leh tura a tlan chhuah avanga hlu kan ni. Kan hlutna chu a inang vek a, he laiah mi rethei phar, Kut dawh pawh kha a hlutna kha keimah aiin a a danglam chuang lo a, a hniam chuang lo va, a inang vek a ni. Vawinia hian nun beidawng tak, in past life ina a tihbuai te in lo kal em? In natna chi hrang hrangin a tihbuai te in lo kal em? Khami khan i hlutna kha a tihniam thei lo a ni tih hi ka hrilh duh che a. Lehkha kan thiam lo a ni maithei. Degree sang pui pui kan neih te hi kan hlutna a ni lo va. Pathian thaw keimahni chhung ngei a awm. Pathian nena kan inhlat lo, kan inhlat lo ziah hi Deuteronomy-ah chuan engtin nge tih? Pathian chu hla taka awm a ni lo va, hla taka mi va ko a lo kal tur a ni lo a tia ni. I ka leh i thinlungah khan a awm a ti. Chuvang chuan i thlarau kha Pathian thaw a ni a, chu i thlarau chu i nangmah i thlarau i rilru i taksa i Pathian thaw atanga lo nunga lo che a awm chu a thisenin a lei chhuak leh a. Chuvang chuan. Lehkha kan thiam sang lo pawh a ni mai thei a, kan hlutna hi a danglam chuang lo va, kan past life lo chhe tawh te kha past life chhe tak tak kan lo nei. lo a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Zaninah hian aw vawinia hian nichina Rome bungria chang 11 kha ka chhiar leh chuan kan chhiar leh chuan kan hlut zia a pathumna atan nangmahnia Thlarau awm chu a tia. Isua Krista, Pathian Fapa kha kan tan a thi a. A thi lai khan he Thlarau Thianghlim, Pathian Thlarau hian Isua kha a zu kai tho a ni. Chumi Thlarau vek Isua thlana a awm, thihna ata, thihna hneh a zu kai tho leh tu Thlarau kha nangmah chhungah khan a awm a nih chu. A van ropui tak em? Kan va ropui tak em? Khawvel mite nena kan danglamna hi a nasa lutuk a, hremhmun leh vanram ang a ni. Chuvang chuan vawinia hian keimahni hlutna theuh hi hre ta ilang chuan Inseh neuh neuh a awm lo vang a, ka thenawm khawveng te nen. A chhan chu a chhung a awm a kha Pathian thlarau a nih avangin, amah Pathian thisen a lei a nih avangin ka zah ngawih ngawih tawh. Pathian rilru a nih chu chu midangte respect na te hi Pathian thlarau thianghlim atanga chhuak a ni. Mi in respect a phu leh phu lo lam ni lovin a chhung a awm kha Pathian Thlarau Thianghlim a ni a, a Thlarau kha Pathian thaw a ni a, Krista thisena lei chhuah a ni a, double mai pawh ni loin triple a nih chu. Chumi avang chuan mi zawng zawng hi an zahawm a, an hlu a, an ropui a, kan duh duh a kan chhaih nawmnah tur an ni lo. Nuthlawi, pathlawi, hmeh. Nang nula senior, nang tlangval senior kan tih mai mai tur an ni lo. He mite in rethei kan tih a kan pal zut mai mai tur an ni lo. Engvangin nge Pathian thaw kha chhungah awm a ni? Lei leh van siamtu a ni asin. Kan tih theih loh min tihsaktu a ni asin. Chuvangin he khawvelah hian Inthleihranna te hi chutah chuan a awm miah lo. Vanram nun chu kan chen duh a nih chuan mahni nihna hi hre chiang ila, ka nihna ang chiahin mi dangte pawh an ni ve tih hi kan hriat chuan thleihranna hi a awm tawh lo reng reng. Dik tak chuan nge Mizo te pawh hi vai te pawh kan hmusit em em a ni maw? Mahse mihring takah chuan vai te pawh min hmusit ve lutuk. Amaherawh chu chutiang zawnga kan innawr a nih chuan khawvelah hian insual buaina bak a thleng lo. Vai te pawh Pathianin a siam a duh tak a, ama thaw an chhungah a dah a, chuta tanga lo nung chhuak chu an ni a, chuta tanga kan inthlir tawn chuan engkim hi a fel vek mai ni. Chu chu ka sawi duh nia. Chumi dawt leh ah chuan mahni hlutna hriat ringawt hi tawk lo ni. A next step ah kan kal ang. Mahni hlutna hriat ringawt a tawk lo va. Ka hlut ang chiah hian midang te pawh an hlu a ni tih kha kan va hriat ve ngai nih chu. Chuta tang chuan midang te rawngbâwl sak hi a harsa tawh lo. Mi ke sil sak hi a harsa tawh lo va. Mi bal deuh dang lo bal deuh bual fai hi a harsa tawh lo. Hen hemi thilah hian ka sawi lawk ang kan field ah khuan damlo an rawn tlu lut a, bal ring chhe tak tak hi kan pa hi ka fak thin, a bual tawp zel a nih chuan an rawn lut a, an sam te a meh fai sak a, mi a hetia khawlai a leng te kan pastor fapa pakhat mi ang lo awm a khung te khu a balh deuh chuan a bual mai. Engvangin nge mite hmuh a mawina a ni lo? Mia pawh ni se a chhung a awm kha Pathian thaw a nih avangin a thlarau kha Isua thisen a lei a ni a, chuvangin a zahawm lutuk a ni. Inthliar hranna hi a awm thei tawh lo. Chuvangin mite pawh hi vawinia hian an hlutna leh an zahawmna dik tak, an nihna dik tak va hriat tir hi kan mamawh, kan tih tur tih makmawh a ni. Chu chu ni Isua khan khawvela a chhuahsan dawn khan lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula a ti a ni. Chutichuan thu ula a ti lo a. Kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin baptis rawh u a ti a ni. Ringtu ah va siam rawh u a ti satliah lo a, ringtu in va siam te kha zirtir a insiam ang a, chung te chuan midang te an hlut leh an zahawm zia kha an va hrilh chhawng ve leh dawn a ni a ti a ni. Vawinia hian. Chaltlangah hman zan thum hun kan nei a, ih mi tam takin puma faka kohna te eng nge challenge te an chhang a, a lawmawm. Nangmahni hlutzia kha hria ula, in hlut ang khan mi dangte pawh an hlu a, ka sawi thin a, ka sawi leh ang. Hei India ramah hian Nepal ah te, Burma ah te mi tam tak chanchin tha hrira rawn kal an duh, vun var ho te var lo te pawh. Mahse visa an hmu thei lo. Visa an hmu thei lo. Keini chu Pathianin permanent visa min pe a ni. Kan permanent visa hi a thlawnin awm tir lo ang u. Kut ruakin Lalpa hi tawk lo ang u. Kut ruaka i tawh dawn avang khan Pathianin nang chu hrem hunah lo zu kal leh rawh a ti dawn lo che. Lawm takin a kuang kuah dawn tho tho che. A chhan chu Pathian nen then hran theih in ni tawh lo. Pathian nen then hran theih in ni tawh lo. A nei chilh tawh che a, a nei tlat dawn che a, chatuan atan a nei dawn che. Nimahsela, he Pathian hmangaihna thuk lutuk Keimahni chhunga min tlangchhuahna leh a thlarau thianghlim a rawn dah leh kan thlarau ama thaw ngei mai a siam a hi. Hemi hian i nihna i hriat chian chuan nangmah siamtu kha i hmangaih let ve ngei ngei ang. Chumi hmangaihna atang chuan Pathian mit atanga midangte kan thlir thiam tawh chuan an rawngbâwl sak hi a har tawh lo va, mite hi kan va thei hrang kan va thei hrang tawh lo a ni. Chuvangin kan mawhphurhna hi i len ang u. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Rawngbawlna hlen in duh em? Nge kut ruaka Pathian tawh in duh? Rawngbawlna hlen a, mi tam tak Krista ke bula hruai chunga hmuh chu kan duh vek ka ring a. Vawinia hian chu chu i ti thei a ni. I tih theih ngei ngeina turin Pathianin Isua Krista pawh thihna ata Pathian Fapa zu ti tho leh tu thlarau ngei kha i chhungah khan a awm a ni. Zam suh. Mite hmuh sit hlau reng reng suh. Khawvelah hian mawi deuh a awm a, fimkhur taka kal dem dem a, Hrem hun tlak emaw, kut ruaka Lalpa hmuai chuan mi hmuhsit leh nek sawr leh rah beh a, sawi chhiat a, vanram a kal a. Hallelujah! Krista thisen a tlan ve tho la hre lo te, zuk hrilh a chungte nen a kal ho chu a nuam ber ang. Khawvel hi chu a ral mai dawn a ni. A ral dawn, i lo hrawm a nih pawn a ral dawn, mahse vanramah chuan a ral tawh dawn lo, hremhmun pawh a ral tawh dawn lo. Chu hmunah chuan kal ve turin i duh lo em mi? Mite hian Isua hmuh hi an duh asin. Kan va kal te hian a mak ka tih chu Isua hmuh hi an lo duh lutuk a, thawktu hi kan awm lo mai zawk a ni. Dik tak chuan thawh tur hi a tam lutuk a, Pathianin hei hi kan kutah a dah a ni a, raldohna turin Ralthuam famkim, nuclear ralthuam aia thil ti thei zawkin min thuam sa vek bawk si a. Engati nge vawiinniah hian kan thut a, midangte an hlutna leh an zahawmna pawh hre lovin milem hmaah an bungbu a, ram thisenin an la inthawi a. Vawiinniah hian chungte hrilh chu kan hna a ni, kan tih tur a ni. I tih tur i tih loh chuan Pathianin ti tur dang a ngah lutuk. Tute pawh hian Isua lo kal hunah chuan Lalpa tumah ni chanchin tha hi min hrilh ve lo an ti dawn lo ti mahsela maw chhuan lam tur an nei dawn lo ni. Hei nature te hi hei nature zawng zawng hian Pathian a awm a ni tih hi an puang reng a mahse Mihring angin an tawng ri thei si lo a, an hrethiam lo a ni. Nature ten Pathian pangpar te a lo par chhuak a mawi em em. Hengte hian Pathian chu a awm a, chhandamtu a ni tih hi an puang reng a. Thli te a lo thaw a, ruah te a lo sur a, khawpui a lo ri. ṭawng a ni si lo va, an hrethiam lo a ni. Chuvangin i mihring puite, Lalpa Pathian thaw an chhunga awm, a thisena a lei te tawh te va la chhuak a, an hlut zia leh an zawm zia va hriat tir tur khan Pathian chu thlarau a ni a, keimahni angin kut leh ke a nei lo va. Chuvangin i ke lo chu ke dang a nei lo Lalpan, i ka lo chu ka dang a nei lo. Kan hrilh loin engtin nge an rin ang? Thu hrilhtu an awm loin engtin nge an rin ringawt ang? Mite hian Lal Isua an hmu duh lutuk. An hmu duh lutuk. A mak ka ti chu hetiang keini te pawh hi inah kan awm a, inah hian kan awm a. Tunlai phei chu kan buai em em a, thingtlang khua pawh kan zin hman lo. Nimahse kan inah hian an lo kal thin a nih chu. A then chu a rukin zan laiah te an lo kal a, hnam tha. A then chu ramhuai man te an lo kal a. Tikhanin Lal Isua hmuh hi an duh a ni. Chuvangin vawinia hian kan tih theih chu nu leh pa te pawh han insang mar ula, in fate lo back up tha rawh u. Thalai te pawh ngaihtuah chiang ila kan that lai hun ah hian Lalpa rawn kan bawl duh lo nih chuanin tar hunah chuan a harsa tawh. Chuvang chuan vawinia hian in nawr luihna a ni lo, mahse, i lutna leh i zahawmna kha i hriatthiam phawt chuan khatiang anga mi hlu leh mi zahawm lutuk te Pathian kan sa te kha tunah milem hma la pum kut kut te kha ngaihmawhna chang Thlarau Thianghlimin a neih tir ang che. Chumi a nih chuan i ke pen chhuak la, nimahse, eng qualification mah a tangkai lo va, Thlarau Thianghlim hi a tawk em em a ni tih kha ka sawi duh ni. Kan field ah ka sawi tawh thin a, ziak leh chhiar thiam lo Peter te pakhat a awm. Khaw pakhatah amah chauh Kristian a rawn ni a, a fapa in a hnawt chhuak a, bawng inah an mut tir a, mahse vawiinah chuan An khuaah khan insawm chuang amah kal tangin Lal Isua an rawn ring tawh a ni. Chu chuan eng degree mah a nei lo va, ziak leh chhiar pawh a thiam lo. A fapa a hnawt chhuak tu ngei pawh kha tunah chuan a nupui kha a rawn ring tawh a ni. A khua sika dam thei lo va, chuvang chuan damdawi hrang hrang an pan a, tingaihna an hre lo. Pite chuan a rawn hruai a, Kan tawngtai a, Lalpan a tidam a ni. Tidamtu kan ni lo va, mite va convert-tu kan ni lo va, convert-tu, tidamtu chu Lalpa a ni a. Tichuan a lo dam a, a fapa chuan ama insirah tunah chuan in a sak sak ve tawh a. Chutiang chuan an awm a ni. Chuvangin vawinia hian Pathianin min thuam sa vek tawh a Thlarau Thianghlimin. Kan permanent visa hi hman lovin dah lo ang u tih hi vawinia hian ka rawn sawi duh a. Tichuan, keimahni hi kan ropui lutuk a, ka sawi duh leh pakhat chu a makzia chu kan inluah naah khanin hei kan inchung hi electric hruipui hi hetia fit khat pawh tling lo fit chanve velah hian a awm a nih chu. Kan luah tirh chuan kan pa nen kan hlauthawng lutuk. I kan fate khan la te bawk si a, kan ko duhna kan pahnihin hei hi in khawih miah tur ni lo, in khawih chuan in thi nghal thei a ni kan ti a. Mahse khami khawih miah lo tur tih kha ka fanu kum sarih mi khan a khawih chak tlat a nih chu. Khawih miah lo tur kan tih tang khan a lo khawih chak em em mai a. Tichuan chhunah lunch kan ei laiin wire hetia i electric Hruipui kha kan inchung atang chuan tiang a kut a rawlh a, a lo va man a nih chu. Tikhan chaw kan ei lak lak lo lai khan ani chu a ei zo hmasa a lo han kal a, a au ta vak vak a, kei kha hmanhmawh takin ka tlan chho a, engatinge ka hlo ang ngei ngei in lo thleng ta tihian electric hrui kha a lo hum a, a khu vut vut a, a rim kha A chhe em em bawk a, tichuan kei chuan tumah tanpuitu ka ko hman tawh lo a, ka fa hi ka thih chilh a ngai a ni ka ti tawp, tihian ka va khawih a, a va khawih leh chhawngtu ka renin a man chuan a na duh zawk an tih kha ka hre reng, mahse tanpuitu ka ko hman tawh lo. Maw? Khatih lai khan Pathian hi ka hre tawh lo. Pathian hi a awm tih ka hre tawh lo reng reng. Kha Pathian ai chuan thing tang ro te a awm lo ni tih hre reng chungin ka melh a, ka pasal ka ngai a ni, inah a awm lo va. Pathian hi khawnge a awm a, Pathian hi a awm tih hi ka keimah engmah a awm tawh lo. Ka hre tawh lo reng reng, ka mang ang ka hamhaih lutuk kha. Tichuan ka va tan phei a, ka va pawm tawp mai ni. Ka va pawm tawp kha a thlah pawp mai ni. A kut, Mama, mama, ka kut a tang, ka kut a tang, min chhan rawh a ti a. Ka va pawm kha a thlah pawp a kan hmanin kan tlu dun a. Chutichuanin a hnuah ka rilruah lo awm leh chu, Nangma chhunga Pathian thaw awm, nangma chhunga Isua Krista zu ti tho leh tu thlarau kha, khami kha ka relin a kal tlang thei lo a ni, a ti a ni. Ka fanu chu kan va entir a, doctor in engmah na a awm lo. Mary lo harh lutuk tawh suh tih chiah khan hrilh a ni mai doctor te khan. A kutah hian a kutah khan hmun 21 ah a rawn bawk chhuak a ni. Khatiang khan amaherawh chu engmah kha kha a taksa kha pakhat mah a khawih na lo a, kei pawh ka na lo va. Kan thenawm te hian mak hi an ti em em a, electric department a thawk te pawn mak an ti a ha hip in an sawi a ni. Chu chu ka tan chuan mahse Lalpa Pathian chak zia hrilh theihna hmanrua kha a lo ni leh a, kan thenawmte chuanin tian min ti ni, anni chuan an hriat phak chu enge in fel em a, chuvangin Pathianin a mawhphurhna alawm, in fel vang nih kha min ti a ni. Chutah chuan kan fel vang a ni lo a, kan chhunga awm hi a danglam a ni ka ti a ni. Tichuan chanchin tha hrilhna hmanrua ah kan hmang nghal a, chuta tang chuan kan thenawmte pawh a rukin tawngtai turin min ko thin nih chu. Umm khami kha a ni maw? Tichuanin. Vawinia hian mahni hun kal tawh te kha en in buai lo ila, khami khan kan hlutna a ti tla hniam thei lo va. Vawinia hian mi chak lo pai thlawk thlawk kan nih pawn chu chuan kan hlutna a ti tla hniam chuang lo va. Fa sual tak tak nei te pawh in awm mai thei. I fa kha a hlu a a ropui a, Lalisua thisen a tih thianghlim tawh a ni tih nitin in hrilh thin rawh. I sual lutuk nang chu i tha thei tawh lo vang. I mang an thlak lutuk inti ai chuan Pathianin a hmuh dan khan hmu mai la, tichuan kan ram hi a dam ang. Pathianin a ngaihlu a, a chhungah a thlarau a thawhin a siam tawh a, a thisenin a chhan chhuak a, Pathian fa a ni tawh. Farisai leh lehkha ziaktute felna Krista in a khum daih tawh. Pathian standard a felna chu i fa sual deuh khan a nei daih tawh. Khami ang Pathian in a hmu ang khan nang pawn hmu ve mai la. I fel a, i tha a ni ti la, mi thianghlim i ni tawh a ni ti la hrilh thin rawh. A nihna a hriat loh vang mai mai ni kha. A nihna dik a hriat hunah chuan Pathian standard in a rawn nung chho mai ang. Ka fate pawh nitin ka hrilh thin, kan au rual thin. Mi thianghlim famkim ka ni Krista ah, mi tha famkim ka ni Krista ah tiin kan au rual thin a ni. Chu chu Pathian thu avangin a ni chu. Tichuan tunah hian a tawp bera ka sawi duh chu, kan zavai hian ka kum a upa tawh tih ti lovin, ka la naupang ti lovin, ka laklawh ti lovin, Tirhkohte thil tih hi bung 28 na thleng hetah Bible ah awm. Hei hi kan zavaiin kan ziah zawm thei vek. Tirhkohte thil tih ziah zawm turin Pathianin a thil tih theihna Pathian Thlarau Thianghlimin min thuam tawh a. Chuvangin tirhkohte thil tih hi ziah zawmtu lo ni vek ang u. Lalpan malsawm rawh se ka lawm e.